Ole tuntuma chuan American action movie kumsang ni somtia release Becky ti movie lo thir ho don ang mia Naupang kumsom pathum mi Becky chu police ten ram hnuaia thil theng chungchang hriat tumin an kom meka ma se engma a hriat lo thuin na chang kar hni liam ta khan kirle ta ila Becky chu apa chuan chokar top mang tura mun special taka hruai du awangin school atang chuan ni dangai hmain na hruai ho a chuti lai chuan an khopui chen na le lama chuan jail tang panga an zinga pali te chu Dominica Nazi supporter kai hruaina hnuaia omte an ni an panga chuan anom na son tura hruai hran tum mek an ni an hming te chu Apex Kol le Hemotte an ni an kalkonga chuan Dominic le Apol te chu in Melton shek-shekin voi le khata Apex chuan Apola telve lo pa chu rek thutin ni ko shelawa a om thlengin a reng beta chu vele Dominic chuan driver te chuan motor an ti din theinan an zinga pakhat ni ko shelawa a om thu a shila chuti lai mek chuan bekle apa chu gas station a chuan an luta Dora TV a chuan jail tang pali an tlanchhuak thu an lo puang mek boka Becky chuan dor chunga vehicle pa chuan gummy worms a iptea alo a ruk lai tak ani awangin engma thil thleng chu angai tua velem lo chutia a vehicle vel lai chuan chungkua thom hnoin ang thap ha awa hmua chung a hmu vel a chuan alung a hnur ta thuta chu vele mun re lai zong ngalin anu kumhni kalta a cancer wanga thita dam lai video vel chu a phone a ena Becky te pa fa motora an tlan le hnu chuan Becky chuan an tlan na kong chu an lake house ani ti a hriat chuan a thin ur ta em a chan chu mun chu anu tan khan a hlut em wang ani tin anu thi hnu a apa chuan hral atum thin wang ani pakhat bok ma se maktak main chu mun an thlen hnu chuan apa chuan in chu hral atum lo thu a hrila chu vele Becky thin urna te chu a kiang ta duak mai a ui diago chu lom takin apom lai chuan karon tlan wang chuan a thin urna chu a ron le rang hle mai a chan chu motor atang chuan apa partner thar keila le afapa tai te an ron chhuah wang ani Becky chu hlim takin an chhon ngala ma se Becky chuan a lo lom te chiam lo an ui dora thung chuan a lo welcome tha em boruak ti zia omnan Becky pa chuan an ui pakhat jok diago chu vazong turin atia le lama chuan tang tlanchhuak ta jing mi Dominic le Apex te chu police anga in thuamin motor lo tlan pakhat chu a motor ruk tumin an lo ti dinga driver motor atanga a lo chhuah rual chuan Dominic chuan alua tak mai chuan a lo vua a fa te chuan motor seat nunga tang chuan hlau takin an lo thli renga Becky chuan keila le afapa te chu pom har ti em awangin zanri an ei chung zongin a tong du lawa chu apa in a hmu chuan kumliam ta har sana tam tak an pal tlanga ma se malampan an mamo thu a hril soizom zelin keila nen chuan in nei an tum thu a soi ngal bok ma se Becky ero alom lo hle a in atang chuan a chuak ta a apa chuan a zuya ma se Becky ril ru na chuan thingmun lama chuan a kal lui zela a ui diago chuan a lo zui ve zel bok thingmun lama playhouse thina chuan lutin thil omte chu thin rim takin a paidara ma se anu lemziak a hmu vele chuan cholin anu hospitala a omlaya a zai sak thin te chu a hre chuak war mai lake house lama ve thung chuan keila chuan thleng a seng vel mek la in doorbell ri chu a hria awangai ven thuaya Jeff po in lampanin aron let meka
inchhung alu vele kaila chuan inchhunga mi pakhat alu tir ti ava hmunga la chu pa chu tu dang ni lovin Dominic kha ani Dominic chuan dot soin a uibo a zon thu alo soya playhouse lama thung chuan beki chuan chabi mak tak mai chu alo karhlui chunga chuan a hmuchuaka amit alak em awang chuan a da thata in lama ve thung chuan Dominic chuan dora mu vele tongkam lom omlo takin dora chu ui thla pol niin ui thla pol te chu thil thalo le an ni turang tak an ni theilo pha thu vela lo soya chu chuan beki pa chu atilung oi lo hle a polai takin chuak turin a shila ma se thok le khata apex chu ron lut thutin aron rek thut maya chumi hnuah keila te chu umzuin room kil khata an biru chu ava hmuwa Dominic thupek anga tha ema theilo awangin an phone chu ti chiat sakin ramhnoi lama tlan chetur chuan a shila an tlan cheta dora po chuan a ron zui ve zela chuti lai vel mek chuan beki chuan mi pahnih rinhlel om tak te thom chu alo hre ve boka an ni chu tu dang ni lovin kol le hemot te kha an lo ni chuta misual te chuan keila te chu an mututa chulai hmuna chuan enge an ti an zota tai chuan beki an zon thu in alo changa chu vele keila chuan dot lo soi watin beki chu an ui hming ani thu alo soi ve boka ui naron chui ti an hmu vele kol chuan ui angei nat lo em awangin dora chu akap nga la beki chuan chu thil thling chu abiruk na atang chuan alo hmu ve veka huai sen takin a pen chuaka diago ero playhouse a hnut sia thung lake house lama chuan a rukin akal le a arukin apa keila le tai te thut mun pindana an lo thut khom tir chu ava hmua chuti mek lai chuan misual zinga pakhat chuan ui pakhat bekiti mingpu an tha thu alo report ve mek boka Dominic chuan an ron kal chan tak laka chu mun chu chhuah san a hun to thu soin room chu a chhuah sana ama ero chu keila thung chuan an hmel an hmu vek to awangin nungdama an chhuah tir a ring ve haulo Dominic chuan in hnuai pindan chu dap kualin thirbom te a chunga thil om chu a zong hmuwa ma se a chung aruak ti a hmu chuan a thin ur em ani beki po chuan a room tukver atang chuan in chunga lu alo tum ve mek boka ma se van ruai thlak takin in hnuai pindan kailon chuan beki room chung tak mei chu atan tlang ve boka chuta tang chuan Dominic chu alo lon chho ve mek bok ril rubuai le ham hai tak chung chuan beki chuan man mo takin Dominican a hmu ma chuan a walkie talkie chu a latawata thom siam hlau takin tukver hnuaia chuan a biru a Dominic chu rin hlel nei takin tukvera chuan a lo dak chhuaka Dominic chuan room atang chuan beki bag chu ron keng chhuakin beki pa bula chuan a the thla a bag a hmu atang ringot po chuan hmeichhe Naupang a awm ve ani ti chu a ring het tabur mai le ui hming emo an ti beki ti po kha an fanu hming nge ani ti chu a ring tabur mai ani chuan chabi symbol om zong turah ron kal an ni thu soin an ni zinga tuma chuan a chinchang an thiat lo awangin beki bak rin hlel tura om to lo thu a soibok Dominic chuan beki omna chu a zota ma se beki pa chuan dot soin Atlanta anu bula a om thu in a lo chang ma se beki phone a beka ada chu la chuakin apa thu soi chu a oi ta hau lo asilai chu phorin awawa ma se Jeff chu a tan na ngaya a lo la tang ve fan mai Dominic chuan chu vele keila malpui chu a kap ta pop mai le beki chuan silai puak le keila au thoma hriat chuan a bar khai ema walkie talkie chu phor watin misual te chu ati dera an then om te in atang
misual te report turin police a phone thu a hril a misual pali te chu an mang ang man hle ani mahse Dominic chuan walkie-talkie te chu Naupang toys mai thui tak signal man thei lo thil ani ti alo chiang ve nge mai chu wangin beki chu halo te ala om ngei ti chu aman thiam wata Dominic le Apex chuan beki pa chu pona hruai chuakin an ti puya voin hi bekin apa eng tiang che in nge a mangai ti hriat na ni turani ti thu an soya chumi hnuwa Dominic chuan beki chu walkie-talkie atang chuan vo letin apa chu na an tortir don thu soin an hnena an thil zon thir bom chu ron pevat turin atita a mahse beki chuan an cha bizon chu a kol lo thuin a lo changa Dominic chuan chabi chungchang engma a soirik lo awangin beki chuan chabi omna hria ni ti chu a hre thei ta ati mai lo ani ti lan tirnan beki pa mai chu thir ling chuan a depa beki chu a ngaihthlak tir pa ve zel boka chumi hnuwa beki pa chu adu soina hun a pe a beki hnena puina adil ngei kha rinwang ani mahse beki pa thung chuan a hla thei ang bera tlan che turin a lo hril thung thin rim takin Dominic chuan Jeff chu adula thir zum chuan a vit ta thoi mai le chu vele beki chu chabi la turin playhouse lampanin atlan tawata misual te omna awathlen le ma chuan apa chu lo tlanchhuak manin thingmun lampanin atlaron tlan ve meka beki nen chuan an muta hlol mai beki chu a hmangai thu a hril lai tak chuan Dominic chuan a ron kap thuta pop mai ani chu vele beki lampan chuan a ron tlan phei nga la mahse beki thin rim so sang lutuk chuan amita tak chabi in alo vit sia atlan che nga la Dominic chu mitmu chuak purin in lama a let le ta hemot chu amit mu chu tan chhum turin ativata mahse bakche chu alo bil em awangin thin ur takin chem ala sok soka ama chuan atan bung ta mia mai ani rang takin beki chu zong ngal turin thu a pe ngal bok beki chuan amak ti na le lung ngai na lakata in beng dai alo tum mek lai chuan kol chuan alo ve den na kola a hmu vele chuan rang takin playhouse lampanin atlan singala kol chu playhouse a ron lu ve atuma mahse uiba uri chuan ati hlawa a chan chu ui hrim hi a hlau vek top mai ani silai alo ken silo awang chuan a ve thlem ta a chabi a pek chuan an hron leu naupa chunga engma a thlen lo thu tur thu a hril mahse anu hron hming a hriat rual chuan beki chu a ter ta eta anu nen an nun hlui chu humhal adu zawk wang le anu hron chuan chu ati bo sakang ti a hlau wang ani chuta a top ra thleng turin a rilru a siam ta playhouse a man ro om ang chu ala khoma playhouse chunga tang chuan chuakin kola rilru lak pen tumin poisa thir chu a the thla a kolan chhar atum lai tak chuan wai thla in kola chu scale bung chuan a vitta voi tam tak a man ro siam chop chuan mi a ang mai in a vitta mol mai le kola chu a thatta ani in lama ve thung chuan Apex chuan keila an ka an hnu a bandage an tuam chu alo en thli thlaya keila chuan a khongai na dilin chan chuak turin angena a chan chu chhungril taka misual ani lo ti a hmu thei ani mahse thudang a soile ma chuan Dominica chuan a ron kawa Apex chu silai hum tirin a oma atin tira jela kumkua an tan chung khan he cha bilak tum hian ruwa manna siam chara an thil tum an hlen ma a phatsan ani ai chuan thi ngal mai adu thu a hril ani mahse Apex chuan a phatsan lo tur thu in a lo chang chung thila thlen mek lai chuan bekipo in lampanin a ron kal rule a walkie-talkie pakhat chu Dominica hmanna tan varanda a the chho
beki chuan thil rap thlak tak tak ti angam thu a soi chuan Dominic po tlem chuan a zam ve dewa a hnu dewa chuan keila chu beki bia a ama le ama ronin petura ti turin a ti a ma se keila chuan beki nen anin ba vak lo thu le a thu soi chu enga ma ati don lo thu in a lo chang thung chumi hnuwa a pol te pahnih dam la om chhun chu beki zui turin a tir le nga la beki chuan lui bula thang a lo kam ve mek boka hemot chuan kola taksa va hmu chuan a chi ai ru hle a chuti lai tak chuan beki chu ron langin hemon chu ama zui ngei tur chuan a ron chai kwal vela lui bula a thangkam na lam chu a pan pui ta ni athanga chuan in chuin thing phek perek in kheng fur chu a del fu ta chat mai le chu vele beki chuan thing dang perek lor fur chuan a lo ve boka ma se thing chu lo manin beki chu vuak ve atuma ma se a thul tatlat beki chuan a hnunga zuanin tuya atlak ma chuan a chum ta pop popa tuya atlak nu chuan a hleu thiam lo thu in a au chu la ma se beki chuan chu mei chu ala du tok hau lo long chu tinungin long blade chuan a thlum le tamak mai le a let le lama chuan misual zinga chak ber le lian ber mai apex nen chuan anin tok le ta Diego chuan beki chan tumin aron tlana ma se apex chuan ol sam takin akut chuan alo hem thuta thuai mai beki chuan a thi le thi lo avathli thlai vata ol sam taka beki chu apex chuan joy kangin akal puya ma se alo sual let ve na sat em awang chuan thin rimin beki chu chuata a the thal ta thuai mai le ma se ti nat bel chu tum to lovin midang shim shim ti nat bansan a hun to ti sia in beki chu mi tha chuan phurit a thlen mai don thu le kong dik zo nan ala tlai lo ti thu te in a fui let zoka ti chuan Dominican alaka a beisei po poisa to lovin akal kiang ta bekin apa ruang bul avathlen chuan khuwa lo thim thet tan to a hun rei lo te chung apa chuvuin apa hnena chuan ngaidam adil nga la ti chuan apa ipte a motor cha bi chu phorin in lam chu apan zui le ta ane dar thalang kong khar atang chuan keila le tai chu va bi thlain a chan chu tur thu a signala chuti lai tak chuan Dominic chu aron luta keila chuan Dominic chu lo au khum vakin bekin tlanchhiak hun anei theina na ti ane keila chuan heng thil te hi engwanga ti nge ti azota Dominic chuan white supremacist ani thu le chabi chuan a sual te atlen fai tur thu in alo chang keila chuan mak ati hle a mimol tak ani thu a hril ngal zat bok Dominic chuan kut athlak ngala ma se car alarm an hret thut maya chu vele Dominic chu chuak ngalin chuti lai mek chuan keila po chauka lama harsa taka kalchungin chemte chuan a phuana chu alo zei chat ve boka Dominic chuan apex chu beki hruain aron let le moti in motor kong khar chu hon atuma ma se de Diego chu lo chuakin abana aron se sakta a har sa tak chungin kong khar chu a khar le a beki chu a chunga om ve nge ringin a silai chu phorin ka atuma ma se beki chu motor dang pakhata chuangin motor chu atinunga aron su tapop mai le chumi hnuwa thing chu avasuzui le a smart car alo ni awangin thinga sut vele chuan emergency auto in alo in call ngal ani beki chu garage chunga chuan tlan lut vatin petrol chu avala a Dominicarin lo dan dewin meibula chuan thu in alo zaya Dominic chuan thatngal mai lovin nunrawng le fingkir ani zia shilin apola telve turin asoma anu le pate an boral tak wangin adopt thei thu a shil bok
mahse beki chuan lo duh lo na samai chu vele narvgan petrol a thun kha chu mei chunga chuan a kap ta Dominic chu a kangkai ta ani thinrim le na ti tak chung chuan a vial tawak vak maya silaya atin ma chuan chabi chu a chu saka mahse chuti lai tak chuan apex chu ron langin a ron chan man ta hram ani Dominic chuan apex chu alam tang ani to lo ti a hriat vele a kapa beki chu ka vele ngal atuma mahse alo bibo man le tatlat mai beki chu garage a chuan lutin hnim katna lawn mower chu avala pona chuan apex le Dominic chu an lo in sual mek bok beki chuan Dominic chu hnim katna lawn mower chuan a ron chil le tapop maya a hnu chuan apex chuan Dominic chu ama chawa a hmachon tir awang chuan ngaidam a ron dila mahse ngaidam a hnekin a lo kap hlum vele ta chuta chabi chu charin engwanga poimo em nge ani ang le ti in a ngai tua reilo te hnuwa chuan keila le tai chuan ran in bula a thu chu an ron hmua a bula chuan thu in police siren ri chu a ron rita ani ti chuan a bultan na sina khan kan let le ta police ten an dop mek na khan mahse engma shelo angin a om tlata police officer pakhat phei chuan he Naupang tharum thaw dan in ati hlo thon dan chu a soi chuak hial ani